Ka hming chu Joseph la chuan awm ania chuan ka serial number chu MGT0062 ni chuanin karon shot tura hianin ta hian card pakhat a ling zong in ka da chu prediction ang ni ta ta sai lo a sar sai lo kan ko langa a card tu dur senga chumi chu a ling zong in chumi ya che chu ka da che chu aron ni a engma kan in belok lo ni sar sai lo ni he chuan kan va biang Hello. sar sai lo ani Oh, yeah. hey I got telling me to have video on shoot mega mo Oh, card du me lo than sak theng em le card more. Chill. GL eng ber nge ni 7. GL7 mo Hmm. lom tu ko chuan video ko lo submit ang Oh, like the love. okay good Good luck. Oh. thank you GL7 a ron thlang ta ta card a ling zong in pakhat che ka da GL7 a ron thlanga a thlang kha a dik nge dik lo kan enang GL7 a ron thlanga card pakhat che ta na ling zong ka da sar sai lo kan kon ma khan GL7 a ron thlanga kan en phenga card hi a dik veka chuan sar sai lo thlan chi kha helai card pakhat a ling zong che no ma dang chu hei dik veka GL7 a ron thlanga kol mangin tuna khan kan enang Thank you.